Zaina hei hun tha tak min pe a, kan thahnem kan ngai ve bawk sia, kar leh tun ang hunah te phei chuan aw kan haw tur kha kan inbuatsaih ve tawk a, a leh pekah te phei chuanin khitah vai ramah kan awm leh dawn tawk chuan chuanin a chhinchhiah tlak te min lo chhinchhiah in erawh tikhan Pathianin enge ni hun tha min pe zel ang a, tlaia kan awm chhungin chuanin kan rawn kan rilru a awm Pathianina a lo dah kan vei rei vek te hi In ram hi lo kal a har si a, chuvang chuan kan rawn sawi zel dawn ni tih kha kan sawi lawk a ni aw. Pathian Pathian kawta in hlan zel chuan hei zainah hianin kei pawh nichin a thuthlung hlui leh thuthlung thar in rawn sawi ka duhna mahse Pathian that zia chu ka sawi leh lo mai ang ka ti zo chiah nichin khan ka thu laiin ka inbe hman miah lo ang e rawn sawi tur pawh ka hre bik chiah lo a, chuanin a van dik tak em ka tia sawi loh ka tum a thil dang pakhat mihring nuna min nghawng deuh tu hi khawvelah hian a awm a, hei pa ho zinga vawiina ka sawi tum a ni mahse Pathian hianin kan zavai tan hianin i tha zawkin a rawn buatsaih dawn a ni ka ring a, hei Seven Mountains of Influence pawh hei tlang pasarih mihring nun nghawngtu hi kan nunah hian a awm a, chu chu Zainah hianin kan ngaihtuah ho lawk hi a pawimawh in ka hria, chu chu hmaiah hianin a hleng em ilo pui anga chuan chu chu kan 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 ka sawi ang khanin hei hei hetlai a sawi ka tum a nih loh vang khanin ka ka rawn sawi hman chiah lo chuan hei pakhatna chuan mountain pakhatna chuanin Mountain of Media maw media a awm a chuanin chumi loh chuanin hei kan tia hei chhungkua kan kal khawm ta hei kan Mountain of Family a awm ta a ni tiraw chuanin Mountain of Arts and Entertainment Arts leh Entertainment hei pawimawh deuh media kan tih chu hei zaina mi hei khimi khitlai an la mek te pawh hi khawiah nge hei youtuber ina khawsa kan ni a kan che vel reng reng chhun chhe vek a ni a thleng hla ni US velah pawn an lo en vah mai thei tunah hian maw chuan hei media a ni tunah hei media kha a ni tlat mai chuan hei family mountain hei chhungkaw tlang tlai hmunah pawh VMC chu chhungkua angin kan awm te kan ti tawh hei chhungkua kha a ni a chuanin arts and entertainment hei kan fate thiam lam te man nimin chu Englo hian ka lo en a, tlai Joel-a te ho lo lam thiam hle mai a ka tia, Instagram a in page kha ka en chin a lo ti nasa mai a chuanin mama te pate te ho te leh kha ka ti lo chuan tha khawp mai khi kha kha hei arts and entertainment a ni chu chu ka kan kan sawi chu eng eng a ni kha a tlangpui a heading ka rawn sawi phawt a chuan chipchiar chuan ka rawn sawi lawk a 15 minutes ka dil duh chauh a tah hianin chumi zawng chuanin hetlai ka topic zan a mi tur hi ka rawn sawi vat vat duh a zanin chu La la hnem hle tur khan in buatsaih khawp a la thahnem kan ngai ve tawh se tiraw hei a tawp zan kha chu kan tih thin kha tiraw tikhanin aw chuanin mountain of economy pawimawh em mai tiraw hei he ram pawh hi a economy ah economic dinhmun a tha chuangin mountain of economy kan tia chuanin a dawt leh chuanin kan sawi fo thin hei khawvelah mi tam tak khawvela tluk leh ding awn sarih leh chanve khawvelah hian kan awm a 7.5 billion chumi ah chuan kan tam deuh 8 billion kan tling tep dawn tih nei tunah hian chutiang ho chuanin Engti kawng zawng awm a ni tal hian hei kan Pathian zawn dan hi kan nei ni tur a chu Mountain of Religion a ti a ni. Hei hi religion influence hi pawi a tam em em mai a, chu chu kan ngaihtuah ho a ni bawk ta sela chuanin next leh chuan hei kan fate ho te keini pawn kan tih Mountain of Education zirna tlang kha a awm leh ta chuanin a tawpah chuan hei Mountain of Government maw hei sorkar maw politics te an ti ta eng nge ni political mountains an ti a or government a ni kha awm bawk a ni. Chuan chu hei mountain hrang hrang kha hei tlang hrang hrang kha a awm a ni. Hei hi kan rilruah ah lo kan kan rilru khan lo awm ta sela hei tah hian hei mihring kan nih hianin Pathian hianin chhan nei he khawvel hian min dan hi kan hre vek tawh a, eng amawni berah hianin mi excel turin rah chhuak nei turin midangte tana malsawm nei turin a chhan chu keimahni tan ngawta nung kan ni lo tlat a ni. A chhan chu midangte tin midang hi kan inmamawh tawn theuh bawk a ni. Mihring hian midang tel loh chuan hetah sumdawng lian ber ni chin an sawi kha Elon Musk te pawh kha a hausak thin kha mihring vang a ni tiraw mihring awm lo ta se tunge a customer nia awmzia awm dawn lo reng tiraw doctor engna thiam pawh mahsela in entir tur awm lo dawn mihring awm lo miau chuan buaithlak dawn ni tiraw chutiang chiah chuan kan in mamawh tawn a ni chu chu hei hei mihring hian kan nunah hian purpose kan nei a chuanin midangte influence tur maw influence ti lawk teh ula aw va zirtir hei influencer kan hriat dawn chuan hei social media influencer te an awm a ni tiraw hei eng emaw ni sumdawnna pawhin influencer hnenah hei hi tawngkam khatin in lo sawi sak lawk teh a han tia tiraw khami kha thlang lar sawi kan bu ni tiraw kan thil kan eng nge kan kan event nei tur te pawh influencer chu hmun hnenah hei program kan nei dawn a Hei hi milo sawi sak teh a, hei dawr thar ka nei a, hei kan page thar nei milo sawi sak teh ka ti chu hei influencer chu chu Pathian hianin Pathian i ram lo thleng rawh se kan tih ah hian Pathian hianin he khawvel hi Lalpa ram tur a ni maw chu chu Habakkuk ah bung hnih chang 14 ah khanin hei khawvel hi Pathian hriatna chuanin. tih kha i awm thei a ni, The earth will be filled with the knowledge of the glory of God. Hei hi as the water covers the sea, hei Habakkuk bung hnih chang 14 ah khanin hei hi hmai eng khan aw hmai eng khan ka van lawm tak em mi rawn tih sak zung zung hei in hmu thei em Habakkuk hei then he says I Habakkuk bung hnih chang 14 a 14. The earth will be filled with the knowledge of the glory of God as the water covers the sea. Nizanah tui chungchang te kan zir lo, thil siam dan chungchang te kan zir tawh. Pathianin thil a siam a, tui a siam a, tui leh tui inkarah boruak a siam a, chuanin tuiah khanin khawmual te lo awm rawh se tih a, keini ho hi khawmual awm te kan ni a tiraw, tui a cheng an awm ta khatiang khanin hei tlai hianin hei tui fin vet chu tuiin a khat vek ang a, Lalpa ropui zia hriatna in lei hi a khat vek dawn sia ti ni. Hallelujah Amen. Lei hi hetlai Pathian hian a zawl nei te hnenah hian a ropui zia hriatna a a khah tur tui a lo sawi lawk tawh a ni. Vawiin keini a puang chhuak tu kan nei mahse hman atang khanin Pathian ropui zia hi china ka sawi zawl nei te khan thuthlung hlui hawn atanga thahnem ngai takin an lo puang chhuak tawh thin a, vawiin ah pawhin chumi chu kan lo puang chhuak leh zel a ni. Mihring Peih vang rul a ti kan lo, Pathianin kan chhungin a turtu awm tlat mai ni. Chu chu thlarau thianghlim kan neih kha maw? Hi purpose kan neihna chu hei Pathian hriatna hi mi zawng zawng hian in Lalpa in khat se a tih vang a ti a ni. Chuanin pakhat hei lo ngaithla tawp mai ula, a sap tawng ania in rilru khan in lo let vek dawn nia. Sap ram a awm kan ni bawk tiraw. Hei kena sawi ni mi tiraw mi mi sap tawng an zir nasa ti ka rawn kal nasa khanin sap tawng in zir nasa khawp a. Aw aw Mizo tawng theihnghilh vek tawh. Hei what comes hei AW Tozer a kha lehkhabu ziaktu Christian writer lar deuh hei Trinity te ziaktu inchhiar tawh maithei kei pawh ka chhiar tawh a a lehkhabu zei tam em em AW Tozer hi maw. What comes into our mind when we think about God is the most important thing about us a ti ni maw? Pathian kan ngaihtuah a, hete kan rilrual rawn lang hi keimahni chungchang thu a hei a pawimawh em em a chu ni ti tawp mai ni. Hei Lalpa kan ngaihtuah ta, Lalpa ropuina kan hmu ta, a ropui kan van ti aw kan tih kha, khami kha i Eng nge ni kha? Pathian nihna a ni. A chhan chu keimahni pawh kan nihna a ni. A chhan chu ama anpui a siam kan nih avang khanin Pathian ropui kan ngei duh a, keimahni pawh Lalpain ama anpui a siam kan siam kan ni a tihna a ni. Chu chu AW Tozer a zia a ni. Aw chuanin Mountains of Influence ah khanin ka kal englo dawn khawp mai a hei. Hei hi Revelation 17:9 ah khanin hei seven heads are the seven mountains on which the woman sits a ti a ni. Hei lu pasarih nei kha tui atanga rawn chhuak kha mi a sawi ka ka rawn ti zawk zawk dawn a hetah hian chu chu hei tlang eng nge tlang pasarih kher tina chhan kha pasarih khanin awmzia a neih vang a ni aw pasarih hi eng nge ni thil siam chungchang ni zanah kan zir a ni ruk chhung Lalpa hna thawk a ni sarih naah chuan a hahchawl a kan ti a ni tiraw hei pasarih hi Day of hei rest Sabbath te kan ti chuanin a number khan Bible hian awmzia a nei vek zel a ni. Aw chu chu tlang pasarih nichina ka rawn sawi nachhan pawh kha mi khan. Aw chuanin nizanah kan sawi tawh a, kan buante tisa leh thisen an nih loh thu te. Korinth hnih bung sawm chang linah khanin hei the weapons of our warfare are not carnal but mighty for pulling down of strongholds a ti ni, casting down arguments and every high things that exalt itself against the knowledge of God. Pathian hriatna chunga mihring a intih ropui theihna, Second Corinthians 10, 4-5 ah tah khan the weapons of our war kan buan te hi maw hei hei tisa an nih loh thu kha a rawn sawi chuan Second Corinthians 10, 4-5. Keini inral thuamna Keini inral thuamna te chu tisa a mi a ni si lo va, kulpui nghet tak te thiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni. Mizo tawng hian a ulh deuh hlek a, hnialna te leh thil sang tinreng Pathian hriatna dal tura Sang taka siamte chu hriatin ngaihtuahna tinreng Krista thuawi nasa lah hruai ta ni mawi. Kan finna te, kan lo intihhnial ve theihna te, argument kan lo neih te, atheist ka ni kan lo ti ve na te emaw hetiang zawng zawng kha Pathian hriatna bawiah dah tura kan awm theihna turin a rawn sawi ta a ni. Aw, chu chu hei khawvelah mi ropui te, malsawmna dawng te, finna nei te an awm a ni, scientist ropui tak tak te. Mahse chung ho chuanin Pathian awm lohna rawn hnial an tum a, mahse Pathian ropuina. Khami zawng zawng eng nge ni kan khang ho kha kan bei te chu an ni aw the weapons of our warfare are not carnal an ti a ni hei kan tisa an ni lo khatiang ang a phen a thawk tu kha hmel a pai ni duh tlangpui ni aw hmel a pai a ni ngei ni duh nan a ni ngei ngei thin a ni aw chuanin nichina ka ka sawi ah khanin hei aw ka a first mountain kha ka rawn sawi duh a hei in interest ka ring bawk a Adolf Hitler hian maw Tih hei Mountains of Influence ah khanin media hi media hian in hmawng a nei nasa zeng hriam media in a min feed ang ang hi news amaw kan ti thin in hriam media in chumi zat chu thi chuan he kan ti lam a media in chumi pawisa chu chuan a phung leh tawh ti ah kan ti tawh kan hmu mial lo na e pawisa chu na lem tawh te eh kan ti kan hmu leh tawh hetiang kan media ngawn kan awm vel mai mai ni tak takin hei media hian in a chan a chan chuan dawt hian min tuh nasa a ni a then phei chu kan pumna deuh ah kan han google a Eh, chumi sa kan i chiang mai. Kan han lau thawng leh a piah lo ah kan hmu leh eh ka dam leh si. Ka tiang vel khan hei media thil tih theih nen min nghawng nasa lutuk a ni. Adolf Hitler a sawi chu maw hei kan sawi anga rang deuh lo ngaithla mai ula. Tiang sawi ni hei make the lie big maw dawt kha lem hmel deuh in ti lang la ti ni. Make it simple awlsam deuh in ti la maw. Keep saying it and eventually they will believe it tini sawi sawi la an awm awih meng tini aw awi awi awm hmel deuhin sawi sawi la an awm awih meng tini kha kan tleirawl sawi hianin hei pa te ho hi chu an hmel tha hlawm a an mamawh ve vak lo mai x effect tih awm thin ni x maw aw x x body spray kha maw kan in spray chuanin hei hmeichhia kha lo kal chum chum tur an kan ngai a chhan chu kha kha eng atia fakna khan a lan tir a ni tawh Tak tak a ni tawh. A ni tlat tlat a ni. Chuanin maw nuihza thlak leh deuh mai chu hei Mizoramah khanin sanghnih leh 22, 21, 22 chho vel khanin bike lar deuh mai a awm a, Karizma bike hi a ni. Chuan fakna a tum khat hi chu keipawh hostel in kan awm a, rei tawh ang reng hostel a kan awm lai lehkha kan zir lai hi nia 2002 vel khanin ka hria newspaper hi ka subscribe thin a. Tah chuan advertisement Karizma bike eng nge kha hria hei eng dal kan tih theih nge kha an rawn lang a chuanin mi mi eh tlangval pa hian cool deuhin kekawr bul nen sneaker nen an bun a a hnungah hian hmeichhia te an rawn kuah deuh tan khami kha hei a ni nghal ah hian khan an ngai ringawt a mahse an sawi thin a khami ringa ti khan Karizma an va lei ringawt an beidawng leh nula kha a lo chhuak lo zawng lo a an sawi thin kha Karizma bike chuan nula pahnih chham an tia teuh lo mai chu hei thil awihawm hmel deuh a an sawi khan media in min rawn hrilh hi kan awih ringawt zel a ni in hrethiam em 50% discount lian tawk in an lo kal a te reuh tein condition apply 75% hmanah pawh discount tha deuh mawni kan va lut a discount a lui kha kan duh zawng kha lo awm mang lo reng reng mai ni hei a chhan chu media in thil hi min rawn fit nasa lutuk a nih chu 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 hei mountains of influence media hi a pawimawh a ni zainah pawh hian Pathian thu kan lo hriat theihna chhan te keini pawn US a mite kan ti keini pawn Hetla tang pawhin Mizorama mi family worship te, thusawi te leh aw tunge ni chinah kan en Pu Hminga ka ka englo hma khan jail Rosanga leh tunge Lileki an kawmna vel kha lo en ni tawh nu ho an buaipui zia kha mahse Melbourne nu chuan in buaipui lem lo tih ka hria aw kha kha a enge ni hei enge tinge khang kha an lar nasa ni zat media vang a ni aw a chhan chu media an thil a ti thei tlat mai a ni. Mahni chu ka en ve a, ei ka heng puang lo lawng a, a chhan chu Laila khi hi Pathian hianin tawngtai turin min ti tlat mai ni. Ka hei an an keyboardist hi Awakening Aizawl a kan keyboard kan keyboardist thin kha nia, mahse kha lampangah khan a tui ta zawk a lo va kal thiam em mai ni hei Rinza Rin Rinzua Rinzaua maw zin kan ti thin a, chuanin mahse ka an hla Rinzaua in ka en chhin a, Hei zarkawt phei ah tih kha i hriam aw kha mi hla kha a hla thu pawh ka hre chuang lo e zarkawt phei tih kha a awm a ni tlai khan aw tiraw eng emaw ni kha chu a awm a ni lar deuh mai kha a awm a ni chuanin ah he chu chu Pathian hian tawngtai tur min tum khat bible study kan nei a chhan chu milin an influence nasa ropui sia an zina thil eng emaw ni an upload hlek pawn thil eng emaw ni an fak pawn ah mi khan an kal dual dual mah kan thiannu pakhat phei chuan hei Tunge le RS a ti rawh kha, RS a kha a cherna damdawi fak tur hian an lo ti ve a, Mamawi i fak hi ka awih thlawt lo ka ti ni, fiam thin ka sawi a, a chhan chu amah a zuar tunu ber kha a cher tlat lo a ni thin, ka awih lo ka ti a, tia lo sawi a, awmte tunlai chu hepa hi media a thawh hlawk ber lo maw rawn ti tlat mai chuan chuan aw ka sawi ka sawi duh chu hei media mite hi tawngtai sak an ngai ni chu, chu chu nu pawh chu maw zah theih loh dawn in Delhi a rawn kal a. Ka hre lo Delhi ah program a rawn kal a, a chhan chu a hla kha ka ngei nat lo vang kei chu ka kal lo hrim a. Mahse tum khat ka fapa thil ka va lei sak tur hi kan nu hnenah pawhin ka hrilh tawh Bible study hian he nu i tawngtai sak awm ka ti ni. Tunah pawhin lo en nghe se tiraw. Chu chu kan tawng chuanin in an a hma zan Friday zan emawni program a nei inrinni a ka va kal khan mak lutuk mipui kha ti lo zo zai zeng khan kha nu kha ka hmu tlat mai ni. A takah khan aw mall ah a lo lian vak miah lo a chuanin eng nge hmeichhe hei regular ve tak ka ti na chu hei a lo langsar lem lo a chuanin mahse ka kal pel a ka let leh a mahni kan tawngtai chhana khan eng ka tia chuan kan va let a chuan nangmah hi ni em lilac tih kha ka tia aw ni e tia aw a hming pawh ka lo sawi sawi thiam che lo aw chuan lilac maw a ni ang chu aw chuan ka ka va tawngtai sak ve tawp a nih chu chu engatinge a chhan chu Media hian influence a lian lutuk a ni chu. Tunlai khawvel ah hian hemi media hi Lalpa miten kan nei a ngai. Hallelujah. Tang ang aw kan fate ho pawh hian kei pawh hei kan fapa hian media lampang hi ka zir duh tia zir rawh se. Lalpa ropui lan kan mamawh a ni. Hemi tlangah hian Lalpa mite kan mamawh a ni. A chhan chu hetlai keini biakina kan inkhawm ringawt hianin ti mai ila keimahni leh keimahni kan induh tawk viau mai thei. Mahse khawvel va al tur hian a tawk tawh lo. Heng tlangah te hian kan kal ve ngai a ni. Chuvang chuanin Media hi a pawimawh em em mountain eng nge ni kha the mountains of media hei hi a pawimawh hle mai hei hianin media hianin maw dawt a tam taka englo chu hei Pathian hi ṭhing deuh bik riau ah te a rawn dah maithei Pathian hla te outdated bik a rawn dah mai a se ka hrilh ang chu Lalpa hla hi mi hi an beidawng tak tak chuan Pathian hla an lo kal leh tho tun hmaia lar deuh mai pakhat chu hei Justin Bieber in hria anga Justin Bieber hianin hei Pathian a piang thar tlat mai a ni hepa pawh hi Pathian hla hi sa eng nge kha reckless love na eng lo emaw Jaira tih hi hre mai Jaira tih hre tawh you are enough tih kha maw hei a sak kha chu Justin Bieber na sak hma khan a lar vak lo mahse Justin Bieber an an sa chiah mai chu i hriam kha la kha hetah lar a ni chu chu media hetlai a media a mi tho rawn piang thar khanin million tam tak kha a nghawng thei tlat mai. Chuvang chuan he tlang hi a pawimawh than kan la dawn nia. Keini pawhin hei kan rawngbawlna ah pawh program kan neih te hei kan thalai ho tena Instagram an tih te kha lo ti zel ro. A chhan chu thalai duhawm hmel deuh duhawm deuh deuh te hianin Pathian fak nawm zia hi lo va portray lo. Pathian kan fak loh chuan kan fate hi maw A leh B awm ta se black and white awm ta se engemawni lamah hian an kal tho tho. Chuvang chuan Lalpa hi an fakna turin keini pawhin than kan lak a ngai ni chu chu. The mountains of media ni ta a ni. Chuanin a next ah hianin hei hi mountains of family hei family hi a pawimawh em em mai a ni. Vawiinah pawh kan sawi nasa tawh a chhungkaw chungchang hei relationship hi hmangaihna leh hei chhungkaw chungchang vawiin Timothea lehkhathawn atanga kan sawi tawh a hei chhungkaw enkawlna chhungkua pa ah phei chuan hei Chhungkua hi puithiam kan nihna te kan sawi a ni. Tin, nu leh pa te pawh hian hei fa te pawhin nu leh pa hi an ngai pawimawh em em mai a ni. Kan ngai a ni, kan mamawh a ni. Kei pawh ka naupang lai ka hre thin a, ih ka pa hi ka ngai thei em em mai a, ka nu pawh hi ka ngai tho a. Tum khat phei chu ka pa te unain ang lutuk a, ih ka pa chhung buai zawk ka pa nau che hi lo kal a, a lo kal apiangin ih zai dan hi kan nei a pa kan ti kan tlan chhuak thin a chu kan va kal chhuak a mahse ka pa unaupa zawk hi lo ni. Mahse kan va kawh ta tho a, kan lawm em em mai a ni. Chu Sawi chu family hianin core values hi chhungkaw hian a nei pawimawh em em a ni. Family a inngahna hei chhungkaw inngahna hi chakna pawh a ni maw? Chhungkua hi inzirtirna hmun pawimawh tak a ni. Vawiinah pawh tam tak kan sawi ah hei tan inah te leh beidawng te leh khawlai tawp tam tak te chhungkua a lo kehsawm hian hemi hi chumi rah chu a va ni duh em em mai a ni. Chuvang chuan chhungkua hi mountains of family a pawimawh em em mai a. Family kan din mek a, tin kan fate la din leh tur pawhin Lalpa hei God leh family ka din duh a ni tih lo lo ti thin ang chu aw. Chu chu chhungkua hianin Lalpa mite kan din chhuah pawimawh. Hei Mizoramah phei chuan kan ngai pawimawh tawh lo, Kristian chhungkua kan tih a chhan chu Kristian DL Moody-a pawh engvangin nge evangelist ropui lutuk a nihna chhan maw? A nu a tawngtai char char a, beidawng lutuk a maw engemaw nia in enge ni a an retheihna avanga khatianga ral mai tur kha Tawngtaina avangin chhungkua atangin Pathian thu an hrilh a, chumi chuan nasa takin khawvelah mi sang tam tak Lalpa lamah a lo hruai nih chu. Chuan chhungkua hi a pawimawh em em a ni, mountain enge ni kha family mountain tih awm aw. Chuanin hei ka sawi leh duh a, nichin ami kha art and entertainment tih The Christian is one of whose imagination should fly beyond the stars. Hei ringtute hi kan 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 creativity maw entertainment Lalpa that zia hi Va puang chhuak tur kan ni. Worship ah hian kei pawh ei ten lyrics an siam pah hian mi tia an an ṭhing ṭhi a. Hetia phul ah te tia an an ban an phar ka hmuh te a nawm hmel kan ti thin a ni hei lyrics ah te in ram hi mawi rawh upui sia heng ang ah hian creative tawk in Pathian va fak in va chawi mawi thin teh u. Khawvel pheikhawk fak tur mah pawn an Red Bull fak tur pawn an bei nasa a ni tawh an zuang a tiraw van atang ten thil hrang an tia Lal Isua Krista fak tur hian eng nge ni kha engemawni ban engemawni tak hi ti chhin ila A chhan chu thalai deuh in that lai chen la in la naupang deuh la in hlim rawh u ti tlat mai ni. In duh zawk eng pawh ti ro ti ni. Mahse Lalpa hriat a sawi tlat mai ni. Chin kha a sawi kha. Lalpa in kan hlim a phal, kan lawm a phal, kan inchei nalh te hi phal. A chhan chu kan nalh hian kan pa a lawm a sawi kha. Kei pawh hei ka fate, ka chhung, ka fanu te, ka fate an mawi a, an thlalak hi ka en vang vang a, an van mawi em, ka lawm a ni, pa a lawm tiraw. Khatiang chuan kan mawi a, kan duhawmna kan kan mawi hianin Lalpa a lawm. Hei chu chu Pathian ropuina tur a ni. Chumi opposite chuan Setana hianin keimahni hi min lo kan hei kan thalai duhawm tak tak te kan duhawmna hi Setana tan lo hman a tum thin a. Chumi chuanin beidawnna te, intihlum duhna te, hrehawmna te khawvelah kan hria sawi ngai loin hei Pathian nei loa eng nge ni zai lar tak tak te cocaine addict boral ta te Hollywood star lar tak te intihlum te kan hmu fo tawh a ni tiraw an inropui lutuk ak te engvang nge khawvelah kha chuanin nunna a awm lo tlat mai ni. Khami kha a tawpah an va hmu chhuak leh tho tawh thin. Ruh hmang chu ruh tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo thin. Kan hlimna, kan hriselna, kan that lai ber hian Satan hian lo ruh ka tum thin a. Mahse vawiin ah hianin Arts and Entertainment ah hianin Lalpa tan lo hmang rawh u. In in thiamna kha Pathian tan lo hmang teh u. A dang ngawt ang. Creativity hi a rawn in unfold zel ang. Chu chu hei a thenah pawh hian creative na hi nei thin a thalai te hian maw keini pawh hi kan kan englo thin a creative Sunday kan ti thin ni a hma chuan an awm tawh an thiam zawng kha a then lam te reuh te maw hei kan fate pawh yo-yo te an tih thin te tikhan eng emaw ni thil an rawn spin a kha kha an rawn ti thin a keyboard eng emaw ni thil tlem te an tih kha creative deuhin an rawn ti a ni kan thiannu pakhat phei chu creativity Sunday kan tih thin ah khan hei designer hi nia tian fashion show hi a rawn ti rawn ti tunah chuanin maw a lar tawh lutuk a ni hei Patricia hi Lapar tih hre hmel em hre lo mai thei Lapar tih Mizoram in lar tawh hei hetlai a aw hemi hi Pathian a hman chuan hena khiang te in hre tal em tunge hria aw aw hena khiang te te pawh hi maw hei Pathian dun kan nau hei tunah pawh min rawn rawn fo a ni enge kan mamawh a ni khatiang entertainment world tuna India phei chuanin a tunge a thil englo kha tunge kha ka ka enge Kareena Kapoor in a hak sak a hei hei media ah chuanin India ramah chuan Bollywood star a an milar tak a ni khang te khan henai design te kha la hei an rawn hashtag a tikhan henai a rawn mention a chu enge henai khan a thiamna chu Lalpa a ni Lalpa tana inhmang a ni chu chu in fact Open Doors Fellowship a kan member a ni bawk a ni chumi ka sawi duna chhan chu maw kan creativity hi Lalpa tan hmang lo it can directly in church a rawn ni kher lo mai thei aw possibly i creativity kha khawvel engemawni designing pawh a ni mai thei car designing emaw architecture pawh a ni thei a thil innovation lampang pawh a ni thei khami kha hmang la khami kal tlang khami tlang atang khan Lalpa fak ang che Lalpa glorify ang che chu chu pawimawh a ni chu aw chuan art and entertainment kha khami kan ti tur a ni aw hei chuan economy pawimawh em em mai a ni Ken Blanchard hian a sawi a Profits are the applause you get for taking care of your people a ti a ni. Hei profits hi Pathian hianin englo Deuteronomy bungriat chang 18 ah khanin God gave man the power to create wealth tinin Lalpa hian mihring hnenah hian hei a thil deh chhuah tih pun theihna a pe. Hei chu chu Lalpa ni tlat mai a ni. Genesis bung 26 ah khan a ni ka chang 14 ah na chin la. Hmazana pawh ka sawi kha. Ai englo ah zawk i Josepha Isaka khanin ṭam kumah enge ni a mikhualna ramah buh a va tluh a, a let zah in a thar a ni. Aw Isaac sowed in the land at the year of harvest and in the year of famine and he get a hundred folds return a ti a ni. Pathian hianin pun theihna thil tih pun theihna hi mihringah hian a dah a, chu chu Economy pawh hi a pawimawh em em mountain of economy vawiin ah pawh hian hei kan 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 ngai pawimawh em em mai a ni. Hei rawngbawlna hian kei pawn kan sawi fo thin a, Lalpa hianin enge sum leh pai vawiin ah pawh kan sawi kan sawi tur a, hei sum sum buai ni lo sum hi hmanrua a ni tool ah kan hmang dawn a ni aw. Kan a hmanrua a nih chuan a dang daih mai a ni tiraw. Mahse kan lo biak kan idolize chuanin khami khan min tibuai vek thei hria mai, zir muai muai tlat mai a ni. Hmuh thil che thei lo tlat mahse hei hmanrua nih chuan aw aw thar leh leh la dang rawn kal leh mai ang maw kha kha hei motor pakhat vei chu aw aw mi mi pahnih motor ai mi pathum motor ah ka chuang a an ka ngaisang hlawm vek an ni ka ngaisang lo chuan eng nge ni. An tangkai tin ei pakhat putea phei kha chuan hei motor siam kha khawnge nupui aw a unau upa an nu u khan lo thiam leh nghal a thei a, a van tha em aw ka ti kha mi kha chu Pathian khanin hei thiamna leh finna a pek kha miina an lo hlui hlawn kha thil hluak an chhuah thei tlat mai a ni. Kan hrethiam em? Hei mahnia Pu John-a tena John Moore-a tena kan va kalna phei chuanin Australia chuanin thil tha hi pain hrat lutuk a tia tak tak a niam ka hre lo TV tha lai te pawhin pain tia kha kha hei ka sawina chhan chu maw thil reng reng hi a hlutna economy a va contribute tur hian Lalpa in a mi te in min dah a ni kan sum leh pai kan thiam nei Lalpa tan i hmang ang u aw tha lai te pawn theih tawp in hna thawk ro maw hei i tlai phei chuan taima mahse hei enge kan sum leh pai khan In kan enge kan thil kan nawmna tur ringawt a ni lo kan hre dawn ni aw, a purpose kha Lalpa in chhan a nei chinah a tira ka sawi kha purpose a nei zel engatia min malsawmna chhan engatia min rawn tihpulna chhan a hming ropuina tur atan chanchin tha kan lo dawnna chhan te hi maw missionary ten an rawn kal a ni maw tin rawn kal tur khanin plan a Pathian thu kan lo ring a ni ring tur khan a hrilhtu kan ngai A hrilh tur khanin thusawitu a ngai, thusawitu lo kal tur khan tirtu an ngai a ni. Tirtu a lo kalna tur khan sum leh pai te pawh an ngai a ni. Chung zawng zawng infawk khawm chu mi hausa te, sum nei te khanin Lalpa tan an lo phal vang a ni. A nihna takah chuan sum hi tuman a chuang bang kan nei lo tih ka hria, hei chu kan hre vek tiraw. Mi hausa ber pawhin hmanna tul lutuk hi an hre vek a ni. Mahse kan rilrua kan dah pawimawh leh pawimawh loh hian hun a hril khawp mai. Zainah pawh lo kal lohna chhan tur tam takin eng mahse kan rilrua kan dah pawimawh vang Helai hmunah hian kan lo kal a, kan rawn paradise a ni. Chu chu kan hun a ni. Chutiang chuan kan sum leh pai, Lalpan a min pek te, kan neih ten Pathian ropui nan i hmang ila. Hemi tlangah hianin hetlai zinga mite, thalaite pawh hi Lal Isua Krista hming nei nu leh pa thleng malsawmna kan lo puang a ni maw? A mei ni loin a lu in nen kan sawr khur hi maw kan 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 store house maw kan dahna kan store house hi Lalpan lo ti pung rawh se. Chu chu Pathian ropui nan kan hmang a aw. Hei pawimawh em em mai a ni. Mission chawm nan te tunah pawhin India rama kan thawhna kan rawngbawlna kan thawhna concern na rawngbawlna kan lo tih zawng zawng hi mi thil phal ten khutlaia US a mi ten tun hma atanga lo pui thin te millionaire te an ni khang ho khan an sum an hlawkna an neih kha Rawngbâwl nan an rawn pe a, anni chu rawn kal thei lo, mahse chanchin ṭha hrilh thei an awm ta. Chanchin ṭha hrilh nan kan lo hmang a, chumi chu chanchin ṭha Pathian thu an lo hria a, Pathian thu an hriat kha chuanin Lalpa an lo ring a, tu pawh Lalpa ring apiang, Lalpa hming lam apiang chuan te tih kha chhandamin an awm ang maw? An hriat lo a, an rin lo a chu a hming an lam thei lo. Aw, khami an hriat tur khan tu mawnin va kal a ngai, va kal nan khan sum a paimawh. Chuvang chuan Mountain of Influence economy a pawimawh, sum a pawimawh, chutiang rual chiah chuanin midang, Hnena thu va sawi tur chuanin economically pawh kan sound a ngai nih chu. Kan dinhmun a that hian a pawimawh mi te pawh min ngaithla zel a nih chu aw. Kha kan sawi leh duh chuanin hei Mountains of Religion in chin khan kan sawi tawh hei hi eng nge ni a hma tawp ber tu a tawp pathumna a nia a tawp ber pangana a nih chu aw. Mountain of Religion hei sakhuana hi khawvelah hian sakhuana tam tak a awm a, tah hianin Lal Isua Krista neitute hianin hei eng nge ni kha we need a redeemer in order to know God. Pathian hi engtin mawni sakhuana kal tlang kan zawng a mahse zawn lohna hmun turah kan zawn chuanin a hmuh theih miah lo a ni. Aw, khawvelah te kan zawng a, intihfelna te mizinah kan sawi tawh a, hei Buddhist ten an zawn dan a dang a, Hindu in an zawn dan a dang a, Sikh ho in an zawn dan a dang a, tikhan kawng hrang hrangin a awm a mahse keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni tu pawh keimah kal lo chu pa hian an thleng lo a ti a ni. Lal Isua Krista hi amah chauh hi kawng leh thutak leh nunna chu a ni. Chumi chu Kan kan zawn a famkimna chu a ni. Mosolman pakhat rawn let chuan maw a hma chuan Muslim ah ka awm thin a, ka enge ni kha ka thawk rim lutuk a ni. Amaherawh chu enge ni kha Allah hi ih enge ni kha kan thil tih base chauh hianin ih ih min rawn ah enge ni min rawn rul leh thin a, mahse Lal Isua Krista in ka thil tih avang a ni lo a maw ka midang nangmah hawtu hnenah chuanin hmangaihna pe rawh maw i vengte Hmangaih tur a ni tih te maw midang tana inphatsanna nun a sawi hi a ropui ka ti lutuk a, hei hi a dik ber a ni tia chuan ringtu hian a rawn inlet tawp mai. Chu chu hei mi tam tak hian lo zawng kual an tam tawh zai nain sawi theuh ka chak a mahse a hun ang lo mahse a shortcut zawngin ka sawi duh chu Lal Isua Krista chauh hi kawng leh thu tak leh nunna chu a ni. Khawvelah hianin thil dangah hianin hmel deuh a kan ti thin a, Diabola hi hmel deuh a ni aw, that ve hmel deuh, duhawm ve hmel deuh, hlimawm ve hmel deuh, maw cool ve hmel deuh a ni, mahse tawp hian cool lo rapthlak maw, mi a ti thi teh tawp mai a ni, khatiang hian beidawnna a hruai leh tho tawp. Pathian Pathian tel lo chuan khatlai khanin hlimna chuan hlim kan nei chuang lo ni chu aw, chu chu Mountain of Religion kha ni chuan a dawtah chuanin hei hi Mountain of Education zirna hi pawimawh a ni tawh a, hei tah hetlai pawh kan zir a ni. Zirna hianin hei thiam zirna hianin thu takin hriat a thu takin buai ban ang chu Pathian thu kan zir te khawvel a secular world a kan lehkha zir te pawh hi a pawimawh em em mai a ni. Mi tifing tlat mai a ni. Hei zirna nei lo la chuanin mi Mizo ti mai lo ringtu kan nia kan hmasawnna hmasa ber chu zirna a ni tlat mai a ni ka sawi duh. Amah chuan lehkha thiam lo kan nia kan mawl lutuk hei pi leh pu te kha maw lo mawl eng nge inbualna chang pawh an hre lo maw hawnna chang pawh an hre lo ri huat huat ringawt maw tikhanin Discipline khan hrelo reng a ni. Mahse, tikhanin kan missionary atang te khanin chanchin tha kal tlang khan zirna kan lo hre ta. Zirna avang khan kan lo fing a, kan ram pawnin dinhmun tha kan lo neih chhan chu zirna finna kan lo nei tlat mai. Hei thil hi finna pawimawh em em na chhan chu he khawvela he khuaah pawh hianin finna kan in zir vek a ni. Eng emaw ni primary basic learning kan nei vek a ni he rama awm tur hian tiraw motor traffic rules te, midang Australian chungchang te, an hnam zia te, leh an culture te, Prime Minister hming te thil kan zir ni tiraw, khang khan education min pek khan a hma a zir lo ai chuan hma min ti sawn tir ni tiraw, chuvang chuan education hi a pawimawh lutuk a ni. Hetah pawh hianin hei kan education ah hianin eng nge ni Lalpa eng nge ni the fear of the Lord is the beginning of wisdom tih kha kan hriat tur a ni. He Pathian hriatna tak tak nei tur chuanin aw thufing te bungkhat chang sak na nia chang sak na nia aw tah khanin Lalpa thi hi finna bul a ni mi mawl te chuanin maw finna leh zilhauna an ngai let thin tih a awm a ni chuvang chuan Lalpa kan thihna in true wisdom is dependence on God a ti a ni wisdom thil pakhat ka sawi duh chu maw wisdom hi chu Finna hi chu Lalpa atanga kal a ni aw. Lehkha i chhiar, newspaper i chhiar chuanin news i hria ang. University a i kal chuanin thil i hria ang a, knowledge hi nei ang mahse wisdom i nei kher lo ang. Hei pawimawh nia wisdom leh hriatna ringawt hi. Solomon-a kha engatinge a mifing a nih na chhan, lal a ni, lal tam tak an awm mahse finna chhan deuh chu nupa din rawn kal a, nawhchi zuar an ni a, fa fa an nei ve ve a, pakhat kha a lo boral ta a, chuanin pakhat Chaw kha a dam ta sia, ka ta ni ve ve a ti an rawn ti a, chuan a hma khan rawn kal a, chuan tawr zawk ka sawi eng a, ih a finna nei ta ni tah khanin a chhia loh a guard kha a au a, naute kha aw an inti ve ve chuanin ih a lai tah khan phel la, kha mite hnenah khanin sem tir mai rawh te, tu nu in nge khatiang kha a ti rawh, tah tak khan a nu dik tak hriat theihna kha ih a mitmeng atangin a hriat thei tawh si lo, rim atangin hriat thei tawh si lo ti rawh, tah khanin finna kha a pawimawh a nih chu aw, tah khanin Pathianin finna a nei. Lal a hausa mai thei mahse hausa deuh mual deuh in hmu thin ang. Chu chu wisdom tel lo chuan chu aw Pathian nei lo tlangpui. Hei sum nei ro ro pawimawh fing deuh a hman dan hei wise deuh a hman dan a awm a ni chu aw. Hei wisdom hi Lalpa atangin lo kal a ni. Chu chu kan lehkha zirna ah pawn wisdom hi Lalpa atanga kan nei a ni tih kan hre dawn a ni aw. Chuanin Hei mountain of government tih hi maw hei government hi a pawimawh ni tiraw kan prime minister kha tunge kha Albanese tunge kha Anthony Anthony Albanese aw hei government ah hianin mi hi an fel leh fel lo hriatna chu an lal chian opposition ah hian a fel leh fel lo a hriat miah lo a politician tha hi opposition an awm laiin hriat loh hriat ang chu lalna an neih chian a hriat a ni hepa hi chu opposition a tha an tih hi ka hre ta zawk zawk mai a ni. Chu chu hei Abraham Lincoln hian hmanah lo sawi tawh a nih chu aw rei tak mai ta. Nearly all men can stand adversity but hei tlai ti if you want to test a man's character give him power a ti. Mi mi zia dik tak i hriat duh chuan maw thuneihna han pe chiah teh. Thuneihna englo chiah khan maw A hma an enge political party pawh thlan tir tir e ka lo ti fuh lo em a ni hi tia mahse maw rei lo te ah enge ni a character tak chu a lang thin a ni hei keite in a zia thup thei lo an ti ang chiah khan maw a rei hnuah kha mi kha a lang thin chuvang chuan hei mi character dik tak hi chumi ah chuan a lang thin hei mountain government hi a pawimawh em em a ni zainah hianin keini pawhin kan political field ah te pawhin la ding teuh aw kan lo kan kan lo fuih daih daih ang chu a chhan chu maw Jonathan Edwards leh Max Jukes an awm ta a ni. Hmanlai khan in hre tawh mai thei a ni tiraw? Max Jukes a kha atheist a nia, Jonathan Edwards a kha Lal Isua Krista ringtu a ni. Atheist ah khanin mi ropui ve ve a ni, pakhat evangelist a ni a, pakhat kha atheist a ni a, a hun laia mi influential deuh thung a ni. Mahse, Jonathan Edwards a thlah, Max Max Jukes a thlah theuh kha a eng nge ni kha America sorkar tan an thluk leh ding awn tam tak a zat ka hre tawh lo a, Hekna thlentu te, prostitute te, buaina te, criminals te, jail atang ten awm an hi in duh loh na Max Juice leh Jonathan Edwards lo en chhin rawh nakinah Google awm vek. Chu chu mite chu an awm ta. Mahse Jonathan Edwards a khami a fa te kho a thla atang te khanin. US a Vice President te, Senate te, dan lampang hremi Judge te, chuanin Dean of College te, Doctor te, Missionaries te, Nurse khatiang khan an rawn chhuak theuh mai. Chu chu hei Pathian kan rinna kan zuina ra a ni aw. Vawiin kan fate ho pawhin tunah hian mikhual takin he ramah hian kan lut tawh, mahse kan mikhual reng dawn lo. Lalpan he ram hi kan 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 hmui ngilna tur chuan min pe a ni. Chuan a mami te hei in vai hianin lehkha inzirna kawngah te ineizawnna kawngah hian tum sang ang che u aw. Lalpa hi ka duh a ni maw? Pathian hnenah hian in duhna kha lo thlen lo. Kan nu leh kan pa te hian hetlai rama kan chhukna tur hianin mual deuh deuh hian an an dil tawp a nia. Pathian hmaah chuanin fin lutuk hi hlawk lo reng a ni. Chuvang chuan hei mual ngam te pawh i ni ngai a ni. Hei chinah sawi kha hei mifing finna ka paih thlang a tih khi kha maw? Hei hi a pawimawh a ni. Chuvang chuanin government tlangah te pawhin ka ding dawn lo tih kan sawi. Engvang nge nizanah kan sawi kha Lal fanu, Lal fapa kan nih vangin chumi chu kan dinhmun tur a ni tih kan hria. Aw chu chu khatlaia mountains of influence tam tak ka rawn sawi kha zain hmanhmawh deuhin ka sawi kha in rilruah maw Pu Dia style deuh tur rang deuhin lo hre ve mai ula, lo sim chhe ula in nuna mahse in haw hunah lo en let ula ka duh ni aw khami kha lo lo apply vek turin ka ka sawm duh chuan chuan mi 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 lo mi lo dah lawk teh aw chuanin zainah hian englo aw minute 20 mi lo pe leh lawk aw chuan a tawp zan ni sia hei thil pakhat Aw, awle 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 tawngtai thu thupui te pawh kan khawn khawm ang chuan chu kan englo dawn em hei ka lo hmang khawp mai lo ang I'm so happy Zain chu ei ka ka thil rawn prepare hi maw it's very simple mahse in hlawk ang tih ka ring tawp a ni aw aw hei englo mai mai aw tiraw aw chuanin In hmu them? Aw, G lawngah kan va kal a han ti ringawt ila tiraw mahse in rawn lo mai thei a. Kan kan la kal dawn e kar leh ah kan kal mai thei nia chu kal ve duh tila tiraw. Chuan lo lau la ni khat chu ka ro i va picnic ho leh daih tiraw. Nuam em e. See, the word of God the answer key to everything a ti ni. Pathian thu Hei hi hei hi kei nge ni kha ka sawi na hman kum deuh chuan university in ka sawi a mahse zainah hianin hemi thil ka rawn sawi leh duh ni aw a chhan chu kan kan savai tan hian kan hlawk.